e palian pui dum thel thulan mu thina kan han pia dona a motor kal ve vakten an motor kal ve vakten an mu thina lai hian motor tlan hi alo rit em thinan te driver ten an hlau em a mi phur nei ang hian thil rit deuh mai phur ang hian an in hria chuan an hlau em thina an hlau hlop hle thina lai te rit an phur tawh chuan chuan ka fingang kal dawna hei tuna hun reng tawh mai a mak khawp thin mai tiang thil hi sawi hi a tam a kan beisei lo deuh te pawh kan hmu ve thei tho a mahse kan in tip atanga kan chhelutuk tur a chu ngai lovang che chhelutuk tur chu ngai loila kan in tip atang chho anga chuan tunah hian ka hei a hmun kan thleng tawh a palian pui dum thel thul an hmu thin an tia chuan hetah hian kan kal a hei kalkawng ania 0 point ania helai hian a thenin palian pui an hmu a thenin naute an hmu a thenin enge rit deuh hian phur thina motor hi a tlan hlei theilo a kal hlei theilo a tlan chak theilo hrim hrim an ti thin a tunah pawn hei kan kal dawna kan han piah tawh a kan han thleng tawh a helai hi hu helai hi an soi chu ni dawn hi ka ti theilo to so motor lo tlan a ha motor a tlan liam a tunah khan motor alo eng kha hei a bo le le mai helai khan in hmu wang tero kha in hmu thei anga adum vek ang kha kawr dum vek ang hian a ha a lian tha khawp mai rap thlak tak chu ni kha hei han hau le dawn pawh ni la motor kha lo tlan a tunah ti hlei the ni lo ni kha kan han hawn hlan phawt hrim mai ang tih mai na awm lo keimah pawh hei ka dik dak tlat lo khati tum dang ka ang lo tawp mai.